Tunah hian hei ka nu ka surprise dawn a ni, phone thar ka lei sak a, a man chu to lo, amah hi kum 63 mi vel a ni a, tichuan hei Bawihtea Gabriela phone a nia, ha i phone, say thank you. Thank you. Chuan ni kha tikhan ani pawh kan surprise nghal a, chuan ah. Yes. Yes. Chuanin hei tunah hian ka nu hi 4G support phone kan han present leh dawn a ni. Lo post phawt teh. 4G support phone lian ropui tak a ni lo va, amaherawh chu hei a tha ve em em mai a, touch screen a nia, WhatsApp te a khawih ve dawn si. Nu! Lo kal teh! Lo kal teh, thil kan surprise dawn che ni! Lo kal lo kal teh. Ngaw rawh hi. A fat. Lalui hi a awm si lo va, chawlh a kal lo lo va. Aw. Hei kum eng zat nge nih tunah hian Rukli a aw ka nu hi kum 64 kal mek a ni. Kum 64 lawm nan WhatsApp te lo khawih ve thiam mai phone thar kan lo present dawn ni. Aw i phone i WhatsApp khawih na tur phone thar i. Thar maw? Thar hlak a nih hi ka rawn nei sak che. Khawnge ka hi en a ta kha. Kha ani pawh mai te pawh khu tha vek tawh. Tunah hian ka nu nen hian phone thar hi kan han en vel a, hei a cover te pawh hei thlawn thei a ni a. Kan khawk lo mai ang a, helai hmunah hian thil mak panga kan khawk lo mai ang a, umm kha tihian LTA hi set tir la WhatsApp tikhan ka pa phone atanga khawih lovin nangmahni khawih ve tawh aw. Ka lawm lutuk ka lawm lutuk aw e fa pa nei i man a awm Bye bye. Ka lawm lutuk e.